NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Pathianin moi takin min siam ti ani aruka siama ka oma leimun hnuai hnung bera moi taka siama ka om lai khan karu rel chu ilaka thupin a omlo kari ruang la fam kim lo chu imitin a hmu a ile khabu a chuan ka peng te zong zong hi ziak vek ani a ani tela siamin a om zela apakhat ma ala om ma in o Pathian ingai to na te chu katan avalhu em a in fin khom chu avana sa em chiar donila atam lam chu chiaw vai vut a in atam zo kang kahan men chuan inhena kala om cheu thin ani he sama changa kan hmu chian em chu Pathian hian uluk takin min siama ruam man na fel tak kan chung changa anei ti hi ani mystery te designer te architect te chuan thil an siam donin an siam dan tur an mitha in an hmuloka an ril ru in arwa mana ti chuan alem an ziaka an duang takin furniture te thomhno te le in te moi tak takin an lo siam chuak thin ani hetiang chia hian Pathian hian min siam donin amit tha in min huloka kan san zong kan vun rong kan sam kan pian le kan hmel om dan tur zong zong min huloka ale khabu a chuan kan peng te zong zong aziaka ti chuan adu ang taka moi chuan min lo siam chuak ta ani kan chung chang angai to ringot po chiaw vai vut ai dein atama kan samzai nen lam achiar chuak vek ani chu min siam tu Pathian hian tiang khop hian min du ani mi ten moile tha min tilo ani mai thei kan hmel landan emo kan vun rong te le mi te hmu dan awanga nual mai lavin min siam tu Pathian hian uluk taka moi taka asiam kan ni ti shethar ila ti pal thilin khovela hian tu ma kan piang lo ani kan hlut na le moi na te shetharin min siam tu Pathian awangin in ring tok takin vo inni atang chuan I hun lo hmang to turin du sakna kahlana che lalpan malsom chero se amen Today